Rewrite the Star Chapter 7 Ngai thalengu o Baju makaluta intify pa in ka maite chu tuin ka phu chet cheta Johanna kha min fiam kwal mai ni ti in dar thlang ma chuan ka phun mol phone phorin kanu te ka vabia a thil chin chang ka shil chuan anmang angle hle to ka hovat tur thu silin ka off ngal boka baju machanga ka let le chuan angai te bokin alo la thu I chamo thoven mel zata ati nui sun sun wang chuan chanpo chang lo chuan ka bek chu ka ak tha sau sawa hospital thleng ro ka kalpui to bok chia ka ho to nge ti le in her ka rwala ma se aman scooty chabi chu alo la kol ti ka shat wang chuan ka in her le kha I thin rim mel e mai ngei zata nui suk pa chuan chabi chu aron vora lo dong chatin scooty omna lampan chuan ka kal ngal lawin ngai to ro o an la ron ti sham chuta riu benete pahni local hlok nen chuan kanin toka Johanna thu soi ka ngai bel tak wange riu benet chuan lai deuh hian miron en ni mai te hian ka sia ka ngai ven zui chiam chuang lo kongle minare to thauti in mangchang chuan ka in khal chuak ve a chane ro ka chang ngang mai che swal lawin mi fati ayam wangin katlana kan ina la em chuang lo boka himdam chuan ka thleng nge yang kim scooty ka hon o kota kimi ka bia a phone ka da chia chu aron polo thleng ve che a chutia korhu pheu ka om chu makti mel deuh hian min ena iwa tlai ve ti pa in helmet chu ala thlangal nia kan chan pakhat chu swala hospitala kan shwai le alo mule nang po iwan tlai ve ka tilet ve wat ingwanga Johanna le anaute pui ka ni ti soimai lo zok nge mo ka ni le tlwang pui ka tha a ka rei dewani hi vo in chu anwa mo tukina la karon thli thlai ma che in ilo chuak dai sia du sakna po ka hlan man lo chia atile dap dapa nia kan man mo dewa ti dai la engting nge mo te kan lum ve ang fiam thu ti tak deuh hian ka zota nui hokin alu chu thing mat thalinga chawlom kan la in zui in nei tur te chuan chiang taka in sha te le thil tam tak pal tlang te alanga ya lom in nei chu man mo lo tur dam chunga kan kop pui tur kan thlan na ani wangin uluk le film khor taka thlananga ya tlwang pui ka selam ni lawin dam chung dai thila chuan man mo lawa thazok ati maya asoi dik ve tho mai ma se itar chan to sia ka ti chuan ka chalaron pen record a ho e chi kala thla thei tho te chuan atia ka lo wak der vel kan ina rei lo te chu aron lut ko ya chu mi sowa a ho chau chuei lain ka chung te bula chuan thil omdan kim chang chu ka shil veka Johanna ming chu ka soilang nge ya ma se heta boina ron siam thin ti an ni ti ero chu ka soilo shim zo na dang kha atam mai dona numel chaite chung ko anron leng thla a college chung chang te chu min soi pui bora kei point min zo na sat em wang chuan in thlashung me lovin vo in ka hun man dan chu chip char zet chuan ka shil ve mial miala Chanthar Moses sakan nei thu te nen lam chuan ka soi ve dap ka pa te nen an ti lai chuan thingpui ka siama kava pek la ya aron om ve lo wang chuan pona kava chhuaka phone lo manga a o chang chuan hlim takami bia chu ani lo top mai aron ka ti ta ka chuan ron hoin phone po chu a off ngala ti ringotin aron pen pheya a mail chu adur deuh khop mai ani hi chu minel ami zia shima salo tan puwa nel ngal mai thei chi kha anya vanram wana nen po khan phiran ni chungin ka sha shanta ka chang phei kha chuan phirmani se andang lam ve zia ka muthiama an ero anin ang thlot ani vanram wana anel omlo em lai po khan aron chu kanel ngal maya ami zia aina lo zir bok nen ma se tuna a melan dan takero anel shan lo midang dai te po ang rum zok ngatinge thil dik lawa omami alo thlen phei rwala ka ti chuan nui sukin alu chu thinga omlo angani mai twang puyan ya ka biak ho lutila alo ti zung inin hawani mo ngatinge a ka ti chuan nui chung hian nangma mole ka ngai sak lutuk cha hi athik china a boy thlakania ma se enga ma ngai su alung oile to kha ati maya ke karil ru chu anom lo ngal vong avan in thashun omve ti in ka chen saka aban pakhata min lo kwa zokin ading chale ngal a haulu tu kan chalom ka ngai sak viau che hi farnu a ke ena che ni lowin ka du che wangi motia a hau tak takani ka ngai sak chan che chu amon ani ti ka soi jing ema a oi lo le thu thina nyang
ma se kan soi fel to a engma in thla shun na tur om lawanya o nang te chu kan nau te ka fer nu ve liao liao kha in ya lom ti in ka bianga chon ron piai vaka anna ti in ka lo beng ngal shep lutila ka thingpui tur te kha an lo in le da yange ti in kanin zui luta oi ka thidon college kal tura in siam pa in kitchen sitting room ka om chu kim kimi kha cha aron tlulut topa a cher nen hian a ha ma thenia o scooty ka kol dai sia helai thleng te chu bus pon ron kal mai tura lom ka lo ti ya asamin hmaya kho ti ti vek chu hui kyangin bus kal lo lo turin a toy tham sia ha man ka in ring lo mole kal pa in david anen kanin bia a atia a tho hloi hloi mai he pa hi enge nang ma ngo ta biak cheya ke point ka ngai ve thawa aron ho hun chu achak lawang chu o ka tingal buan buana kil khata changin ka pa lo nui kur kur e chuan ni zana mi te kha engtin ngen om tak atia ma se kal pa in kan soi don nia ka ti ta ka chuan abu ve ngat ka in ei par nuwa mong changin kan chhuaka ni zana johanna chante ka soyom za chu anau tin an thla khan a chi ruk za te soya ma se in an thlen don lama ero an fel za le keima johanna bulla ka kalwanga min ngai to lo tura an shil ve thlap thu te min shila ana kha an thui dona ke chu ka hodai an that ka ring doctor khan angai to om lo chu ati shim shima ka tiya engma chu min zo zui le to lo college kan thlen chuan te te le moses te po an lo om le to a hayar ka lai changin te te hi chu ama thei chin shim shim kan pali te chuan class nei ma kanom ho le a moses chu ke ni ai kum khat sawin upa boka kan ral pui kom mia mia o soisa e som ki makha kan khoi rona a thi pha mai thei ti hlowa han vo vel chau khania kan tum ma se ama kha lo por lu tuka kan khoi rona ni kha college building lampana kan kal ho lai chuan ka beng ver deuh thu ka sha a ka handing deuh ren rona in soisa mo i pate te chuan an ngai dami mo ka lo tia mi paparuk vel zet hi an thu khoma ngai dame ma se an khoi ber ka zen kha alung oi si lawa lom pakhat chuan lo ti veli a ding mewa ke enwang chuan pakhat chu lo hoi mamoi ne ami aron tia ka hoi a che pani lu ka thing ngal wata min ngai sak zui lem lo kim kimi chwa min ron pana apya dewa moses ale te te pon min lo ngak bok engea ti in min ron kaya engma ni lo thu in ka lo changa te te omna lama kanin zui phei ngal wat karil ru chuan khami te kha ni mo ni zana som ke malo hliam tu te ka tingal nia nia arin tlai chu ho ma lo la in khel en hawang u te an tlai ban ho don to chuan ti a in khel mo kalo te deuh hu kan veng le ram hlun anin khel do na tranana sia in veng ni lo ma se a au phor tu ra po local vela kim kimi chu a man sa to a ati zung zung nia arin kalvero kan palia chwa ho voi khanna tura ni pa boka I chung ten an rem ti ngem an phal chuan thla po kan thla ho ma yang che moses chuan lo ti ve boka oi in khelam chu ka sheve vak bok si lawa au phur tur phei chuan kalak lo e ti in chuan lam te chu ka han siam ve boka ma se min hnial na tur chu an lo she zel bok sia a to pa chuan kanu te ka kol ta nge a an ni la chuan an lo phal ve ma ya kim kimi tel ve don wang po ni mai thei ti chuan holowin in khel na mun tur pan tlang tur chuan ril ru kan siama kim kimi chuan enge mo shat ni moses abula chuang ve thung ro ati deuh tlata ka she rungang le ngal ama te chu ka ngei lek lek ani a chan ka zola in te anen thil ei tur le ko ya an changkai don zok wanga ti ringota a boy thlak le nem an kal chungin kan lo va thleng ma sadai don nia sit nung ben thak pa ati ve tak sia chuan nuam ti chia lo chuan ka chuanga moses abula chuan ka she ngor lampo ni bik lawin te bulpo ni se ka she thawang sota khan ei turan zwar tu sin in khel en pa e tan ngat phei chuan a sial to pani mai lovat lan ma saila an lovat thlen ma sak bik thot ten kim kimi chuan ati ya ani chuan tlan watila an ral thleng man turin te na lo ti ve bok an tlan ma sa a ke ni muang marin kan tlan thung tlan chungin moses nen chuan kanin be mia lawa nilo ka be she ni top mai palia kanom le pani boruak chu adang bik lutuka ani po angoi ringa khom na lo chuan atong vak bik lawan yang scooty ni lawin bai ka khal box ya aron anga han kwa to panuam si lawa ka chuang dik thei mang lo le ngal
chan mari traffic point kan thlen chuan alo zam deuh awangin kan tol li ang lek lek ani le to kim kimi te ka kola kan hnung maya an omantia ka hoile zoka ka va mu mai lo le ngal ama chaw min ron mu thei tho te soya an om hla lo tura chuan ka ngai ve ngot kan chuak che pang azam na sa to lo malam so Moses a chuan phone ko offline chuan a ron ti a a that lo chu ka lo ti ve le ringot chuta kan hoi kwal ve le ka tia ka be sei lo lutukin le lam dor pakhat ma chuan Johanna le Reuben ate Benjamin ate an lo chuwa chutia mi dor ma atlangwal chiao han chut top mai chu ka tiril ru nau nau Kordum plain angong var ves ni om deuh aban omlo nak thleng vela aban sir zawa ha a angai te bokin beni khum le to hoison katum chia chu Rubena belai chu aron hoi fu a chi bai omzet hian min ron nui nga suka mundang ka hoi ngal dai na chungin min la ron en rengem ti chu kamit sir reng tho chuta hor na ron rideu tuara kalo phuna sali tuk chu Moses apo nui ve hok horn ti ritu kan pe alok om ve en kher ka tum chu Johanna kan lampana local chu ka muthuta motor tot kara chuan aron inzep phei zela atlan ma tur chen khatin an suwang ti po ngai to mel puliak lawin nui chung hian kan nom na lam chu aron pan zela ilawin ngai to to em nui sang hian min la ti zui ma se anui hian ka hlau zo ke a Moses aron hoya chongi ro chu a chong lem lo ka du lo ka ti kha tia ka lo chan chuan a tho ha ka alukhum chana chon lu chu hiat no nawa chuta thutak mel fe zok hian min ena miril ru tina sakhi a thalawa sin Reuben a chaw ni lawin keipo ka ril ru ana don ania chu po nangma wangin zak theilo ka ti lek lek mai baka chutia kong pui traffic jam na lai bir khera min ron bitlong chu ka zak ni lo lawin min lo nga yang ti ka hlau kalson ro min ni lo lawin min lo nga yang o zuri minam si ka ti tel shama ke mi thil zep chi che thiam lo chuan ka soile tapong mai ma se dot po ka soilo azurim po shelo ma ila amit meng phel phunga chang hian arui tur za chu sha thei vek tho petrol ri mi sha zo kanyang ala ti ve zu ya petrol le zurim te chu adang lam nen shashang lo tura min ngai yang kan to shet po in kan zo na zel chuan ron dinga motor thombing cheng kara om lawi le chuan mi min soi sep sep na hi ka sha chau to in ka ring o engpo ni sekal to ro motor te hian an chil mai tur che sin ka ti chuan a bu ve ngat ngat itla lawange ti pa in ka kut te chu alaron wan ta deuh dewa he pa hi ka chi don lek lek mai angam pa si Moses ko nga chwa min kwa tir ngota athil ti dan chwa min chhong lu tuka lo ho na chang po ka shelo tikhan kwala him dewi ni thleng mayang chate te chuan atile loi si Moses a phei chuan engma la soilo a chhong ve thawan yang tun bak chu mi ril ru tin na sak to lo tur hote a ingaya po mi ril ru na satakin i hlam theiania ti in ama an lo chu to na chuan avaleta a chuli Moses amin kwatir na po chu ka thlale ngal Reuben nen anin bia a ka ngai bel le to wange ka shelo Reuben chu aron hoi zoka noilam bi in a kun le dai Johanna wang ve ka ni ka in thiam lo thartlat ma se ka du lo meu sia be se na chete po nei tir lo lo kha ka du zo ka ni zama chang chwa kan tlan chwa ka ma se Johanna thu soi ngot chwa min lo zo to mi ri lu tin a thi kho vela thil nom lo ber ber te zinga mi ni ha dam om hi ati har ngoi ngoi email shot nge ichian Moses chuan aron ti ve ta chau a engama kha kan venga ka muchina angai koi hlau tak chuan ka ti ve le wat engma min zo chun zom to lo in khelna tur mun kan thlenga en tu tur po an lo tam mur mur khop mai rei lo te ya kim kimi te pani po an lo thlenga kim kimi chuan Johanan min lo biak vel kha aron mu ven yang min zot ngal char chara ke in ni lo pui pui ka shil thung ti chuan in khel te chu kan NVA ngai na lo na na chuan a gol ti bak shat vak ka nei lo han awa han chan chiam dan po ka thiam hek lawa ba ka Johanna wang khan ton thlengin ka ril ru la nuam thei lo Moses ale te te ero an viang in khela ni boka an aw na sangang mai kim kimila chu a in tui to na saboka in khel en lawin e tur vel chu alo vai mai deuh top first half a zawa second half an la chan le deuh cha ti in arona min lo kol o aron hey ka chan ten in khel kan NVA aron chuan khwa thim ti ti to wangin mi ron ngai ven le to ani chu omzia poi she ve do ne muni le aron ti deuh khera min mulo ma se ka ner deuh sak
Azaw don to em karon lam don se em ni aron tile ai angai lo mai kimi karon in thlatir mayang milo ngai to su o an zo chep to nia katia phone ka da zo chia mi pui chu rap thla khopan sai nan awa te le Moses apo an zuang tor mai an veng la min an lo ti gol le ka lo ni an nom zia kha scooty da na lam kan pan la in te le Moses chuan an tia an veng an chak boka an hlim khop mai tlan chwa ma in kan din na pia che adora chaklum nat Moses san in tur kan pathumin min khilaya kim min thla hoang che helmet a khum lai chuan ka tivat Moses abula chuan chu ka du to lo atong du si lo I thu beralom ti in kanin phur chhuaka Moses te in hnai ber wangin ania thleng ma sa bera chan Maria te in kota kan ding zui dat kha hei te chuan le khabu kimi momo tur chu aron pili a kan tlan chuak don sia Johanna chu an ina changin ama te chuan aron chhuaka atnunga apai na ron zui bok he lukham nen resign nen khoyangi kaldona kimi chawni lo keipon makati lukham akut le lamina kenga dinglama rizai a insut thatmel deuh chu omjenei lo nuai na pom khom boka a mela chu a mu masaka piang thadu mela pu I rizai le lukham kha chu shal lote he mishing hi chu o engtin nge ka ti don chani ho ma te yan da mai che ka du to a fa pakal ngul thlir zui pa chuan ati ta chiama le shwai zel kha khai shal le ni chuan shero chwa tai mu to ang Johanna kal to chu awin ati zui langa anu pui niom tak chu lo chhuakin zoite hian ron bia a anin zui lu tang nge man mo ang kimi chuan atia atlan chuak thut bok nen nunglama chuan ke er ngal dor enge a katla teu lu tuk chuan vin za thian ka tilet o khapa kha ka zui lok don inga tan chiang nge tik endu ati mau mai chung te ngai ti thalo rwal kan lani ti hi a thei ngila ni nge yang le apa soyang deuh khana shalanga ruina na mangdona nyang chu kati lai mekin ading thota enge kati le waka a en na lamin ko mu a ka ve en ve chuan kongmi kalrem to na laya in le lo nei lo ni om tak pakhat parcel pha chunga lo mu chu Johanna chuan athil ken pahni chu kham tirin alo sin tir boka ril ru van khoi reu em ruina na shal tura ka lo nga ya ma se midang chan puina na lo mangzok leksia zan ina ti hian kolla nakto ka chuan idu dan in iti to don nya idu le shalla itanya I thu ni to ti in ala shil zuya scooty changa chuk mewin ka ena chuwa thil pek pa chu alom thlunga nganyang a chap hialin ka sia Johanna chuan a wallet po ni lo alonga poisa a lai chu la chhuakin awai chuan a pe a dorin hong pakhata ko mu bok vatlan nal ro ipum rena sali tu kha abeng cheng atia chu pa po chu atlan ngal vat chuta malam panin aron kaldone mokatia aron hoi thut mai scooty changin kalau chu khanglang to si miron mu chiang mai sia engma ero chu aron soilo min mu a engtin om lawa a melan dan chu angai reng tlem te chuan ron hoi mela pu ve deu a hnuwa chu nakal tlang le maya vo ina a chan te le annaw reu bena ka hnol wang kha min nge nyang a ti chuan kimi nen tluang deuin in kan thlenga ani po a khomwang to lo an in lampanin a chhuak le ngala kapa chuan in khel en chung changa min zo ho chan dan ka sha le si lo wangin ka chu ei lai min nui ngat ka man vek vo ka kamu ngal de ya ka mu chhuak po ni lo ka chaw ve top keima hi tuk ver hongin thlifim lo lut chu am takin ka donga mu chhuak si lo mu zoi wanga lo ching ve sek kani wangin rei lo te ya ka hara sana ke en chu dar som vela ni tui inin ka thau chhuaka kamule turin kan compound hung na lon liam Johanna le anaute pahni ka mu chu po tukver kala hon wangin kan compound hung na hi asang lo shim bok nen chutia kalo en reng chu ka room zone an ron pan an kal paina samai si khuma ka chuwa tukver kharna chang ka she to lo shim rizai chuan ka mai lai chau chu ka in tuam top hey imo tukvera chuan arun dak tange ka hlau lu tuk chu ka khur beu amenda na chang chuan a rui le ni ti chu a sha theya a chong la chu a rui lu tuk wange ni a bu khop mai riu benai nola peilo o tak hian thle bok chungin a ron ti a kalbo ro kalau ti zoi sap chan ero chu ka chang hle thung ka chong zoi chan chu ka nu te nan shat ka hlau wang chawani o kan kal do na lom thil pakhat ti in tukver tlang chu aron bo dewa
riu benan adu chia ma se ilo no sia ke in du ve ta che ila min nol ve thawangem muang fan rai hian ron ti a rui wang mai mai soya ni